Hei hi Phairuang lui a ni a, Pu Lalrinpuia vanduai thlak takin tuiah a che sual a, zawn hna ngawrh taka bei mek a ni a, hei tunah hian Rotlang West Branch yma te pawn helai hmunah awmhmun phuarin tihian kan han chang chu a ni a, zankhuain helaiah hian tlaivarin kan chang dawn a ni. Vawiin hi vawk hniak zawn thla July ni 11 inrinni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Nimin chhun khan Rotlang Waste khua Pu Lalrinpuia kum 27 chu Phairuang luiah che sualin a tla a, tunah hian zawn mek a ni a, tichuan thil thlen dan chiang zawk a hre turin Rotlang Waste yma President te pawh lo ni tawh tuna Executive Member ni lai Pu Si Vanlalruata tuna tuitla zawnna hmuna awm mek thil thlen dan chiang zawk a hre turin kan be dawn a ni. Pu Ruat Chibai le. Chibai le. Kha vanduaina in tawh te kan lo hria a, Pu Lalrinpuia kum 27 kha luiah a tla tih kha a ni a, an chawhmeh zawng tichuan kha lui an dai kai tum hleuh kai an tum a kha a thiante pahnih an hleuh kai a, a ni kha a kai ve zo ta lova vanduai thlak takin a tla a, khawtlangin in zawng mek tih te kha kan thu hriat dan a ni mai a, kim chang zawkin thil thlen dana kha mipui hriat turin report min pe thei em? Aw, tunah hianin a hmunah kan zawng mek a, duty te kan insiam a. Niminah chawhmeh zawnga kal a ni lo va, lo a feh tura kal a ni a. Tuipui ralah lo a nei a, chumi chu a naute, a thiante ti tawh a naute pahnih nen an kal a. Tichuan an lo zawn a, a han hleuh phei kha a naute pahnih chuan an hleuh kai hman a, chuan a hnung berah amah a hleuh kha aah pheikhawk vel a lo hlip lo a ni awm a, tui thiam deuh tui thiam tak a nia amah pawh hi amaherawh chu an hleuh kha a pheikhawk vel leh a kekawr a hlih loh avang khan a rit deuh a tikhan a hleuh kha a tal buai ta a. A kaihzatha hi chat a maw ni aw tih na rilru kan nei a. Ni lo sela chuanin hleuh kai tur a nia chuan a naute kha a mang ang kha vawikhat a au an tia naute khanin chu chu a nau khanin a naute pahnih khan an um zui a tin a ral leh lam maiah a lo neihpui a ri te ho pawn thlam atangin an lo hmu a an um zui a. Tikhanin a man tuma an han bei kha a ni, a lo lang leh tawh si lo a tikhan a kal nghal a ni mai chu ni mai a. Chuan a theih tawp chhuai nizan lamah te tlaivarin lui dungah duty te insiamin Phairuangkai branch te nen tang kawpin tunah hianin kan bei mek a, hei a then a tlakna atanga thui lo te li hnih li thumna ah tunah hian duty in kan awm mek a ah li vir ah a rawn a rawn lan tak ah tiin tunah hianin kan duty a tin boat nen hianin vei vak an awm bawk a boat hi kan neih that lo boat pakhat chiah kan nei a duh ang pawhin vei vah hi harsa riau mai a tin tui hi a len belh zel avang hianin Thil tih a harsa khawp mai tun dinhmunah chuanin. Umm. A ni chu. Khalai kha Pu Ruat, Pu Lalrinpuia kha an chhungkaw dinhmun tlangpui min han hrilh leh thei em? Pu Lalrinpuia hi nupui nenia fa pakhat a nei a. Nikum nikum khanin a pa in a boral san a, pa boralna pawh ila rei lo va, an lu sunna pawh hi a nu hovin an khawsa a, tiang vanduai nan han tawk leh ta mai hi an lainat awm hle mai a, tunah hian mang ang takin a nupui leh a nu a u leh naute an awm mek a ni. Umm. A nupui neihna pawh a la rei lutuk lo tihna a ni em kha fa pakhat chauh khan nia a fa kha eng rual vel nge? Kum thum vel a ni a fa hi. Umm. A nupui hming kha i sawi mai thei em? Aw, a nupui hming hi Ram Lalrammawi. Umm. An va lainat awm em aw, nupui leh Nia. fanau, a nupui leh a fa kum thum mi vel lek mai mipa kan ti ni maw? Hmeichhia. E, a fa hmeichhia maw? Aw. A van pawi em tin a pa nikum maiah boral bawk kha a ni a chu. A pa hming kha tunge ni kha? A pa hming hi Pu Baihserai a ni ta. Umm. A van van duai thlak em tunah chhungkua in nghahna ber mai a ni anga tiraw a nu ho a awm amah inpui nghak a ni anga tiraw. Aw inpui nghak an naupang ber a ni ta a. Aw a van pawi teh lul em ni e chu Pu Ruata tirah khan social media kan lo hmuh ah khan maw khami phairuang luia mautuai leh chak ai dapa an kal lui lehlama a lo awmna an pan a tih kha a nih vangin chuvang a nia chawhmeh zawnga tih kha thu hmahruaia kan rawn neih kha a dik zawk i rawn sawi a, an feh tur kal tihna a ni maw? Aw, feh tura kal. Aw, dar engzat vel nge an chet sual hun kha? Dar 11 bawr vel a niin kan hria. Umm, Phalai lui kha ni e, a lian viau tihna a ni maw? Aw. Nizan lamah an kam deuh a, mahse nizanah ruah a sur belh leh a, a lo lian chak leh hle mai a hei. A zawn hna pawh a buaithlak khawp mai tun dinhmunah chuanin. Umm, ni e, khalaia lo nei reng reng a ni turah kan ngai a, ni dangah te pawh harsatna nei loa dai kai mai thin. Lui kha a ni a, amah pawh kha i sawiah khan tui thiam a ni a, tui thiam pangngai tak mai a van duai thlak leh zual hle in kan hria, inrin dan te pawh kha ni e, a kaihzatha a chhat palh te pawh kha a ni mai awm mang e tih te ngaihtuahna chuan a dap a, a lainat awm kan ti hle mai a, eng pawh ni sela kha tlawm ngaiin theihtawp chhuain khawtlangin in han zawng mek a ni a, a ruang tih loh theih a ni tawh lo ang a, tunah chuan dam a hmuh a beisei awm lo va, nizan lamah te tlaivarin engtiangin nge hma in lak dan? Nizan lamah khan Phairuangkai Branch ten khumi Phairuangkai lei zawnah company generator hawhin diesel te an intum a, Phairuangkai hoin min duty pui a, a lawmawm hle mai a, i channel kal tlangin Phairuangkai Branch te chungah lawmthu kan sawi nghal a, tin keini Branch in helaiah a chhakah duty in laivarin kan awm bawk a, naute ho an hahin an rim hle mai a. Khan theih tawp chuan tunah hian kan duty a lui dungah hian kan insem a hmun hrang hrangah tunah hianin a tui a len avangin duh angin chet ngam a ni lova a buaithlak khawp mai. Umm. Chulai chu Pu Ruat inkhua Rotlang uaisa tang khan a zuk hla em engtiang vel a hla nge? A tlakna maw? Aw. Aw, kan khua atanga chhak lampang li Hnar lampang tuipui hnar lampang an ta. Kan khua atang hianin kilometer hnih bawr vel a niang. A lui dunga kal chuanin. Aw. Chuan. A khawmual anga kal chuan kilometer thum ang vel a nih chu. Umm. A lo neihna laia kha khami tuipui piah atang khan a la hla em nge a piah deuh lawk? A tuipui kam te a ni a lo neihna chu. Umm. A ni tak chu engpawh ni sela a van duai hle mai a kha a mang ang te pawh a auri te pawh kha a naute khan an hria tihna a nia tiraw? Aw. Umm ka van lainat em. Umm a nupui fanaute rilru an lo lang lo thei lo a, a nu te an lainat awm kan ti hle mai. Tichuan ni e Pu Ruat Remchang te awm chuan kha tuna inawmna lai vel lui dinhmun te A video te pawn min rawn thawn theih chuan kan lawm hle ang a, mi tlawm ngai han che vel te maw khang te kha kan lo beisei turah ngai ta ila khawtlang in fak awm hle mai, Phairuangkai leh a Phairuangkai te pawh kha an chet dan kha a ropui kan ti a, khaw thenawm mai in tanpui tawn in ni tih kha a chiang a, Rotlang Waste mipui tlawmngai khawtlang hruaitu zawng zawng te in fakawm hle in kan hria a, khalai hmunah khan tun hma lamin tuitla in nei thin em? Enge vanduaina te in lo tawh dan, tawh Aw, thin dan? tuitla hi kan nei ve zeuh zeuh erawh chu. Tui tet lai naupang luia kal hoin i deuh tlangpui ta a. Chutiang chu pahnih pathum hi chu kan nei ve tawh. Umm. A rei deuh hlek tawh anga tiraw? Aw, a rei deuh hlek tawh. Tun hnaiah ni e, hetiang lampang chhiat tawhna lampang te hi mipui ina kan ngaihven loh thei lo ni vangin kan channel ah pawh kan han dah zauh zauh a. Rotlang waste tak hi tun hnai takah chuan khatiang kha thawm kan hre lutuk lovin ka hria chu vang a nia. Umm, engpawh ni se la pu. Tunah hianin hei kan group YMA hruaituten min vil a, Lungsen group kan ni ta a. Lungsen group a. Aw, chuan kan BDO te lampang ngin hemi a hman tur sirpawlin te leh hrui zen, hrui hrual ho ah min pe bawk a, an chungah pawn BDO leh staff te chungah pawn lawmthu kan sawi a. Tin, min bialtu mla in Pu Rohmingliana in hemi a kan hman ei leh in atana kan hman tur cheng sanga min pe bawk a. Tin, Rangte branch lampangin Cheng sang niin min pui bawk a, an chungah pawh khan thinlung takin branch aiawhin lawmthu i channel kal tang hian kan han sawi a ni e. Umm, an ti tha hle mai. Thalai heng tiang anga harsatna vanduaina te khawtlang huap anga kan han tawh a, kan han inpui tawn tel tel te hi Mizo nih ti nuamtu a ni a, a lawmawm hlein kan hria a tichuan Engpawh ni sela kha report felfai tha tak maiin min han pe a, khalaiah khan a pu Rinpuia kha ni e thawmhnaw khami kha engati nge phelh lo ang aw a ai kaih ve deuh nge niang pheikhawk te kha tiraw ka ngaihtuahna a lo lut deuh. Nimin an kai ber ker kha A thawmhnaw phelh lo khan a kai ve ringawt a, a ai kaih ve deuh maw ni tihna hi kan nei ve a keini pawh hianin. Umm. Ni e, a pawi em mai. Mitin kan fimkhur nan te pawh chu chu han sawi hrim hrim a kha thain ka hria maw. A ni pawh kal thang tak mai khalaia lo nei a piah lawk a, lui piah lawk a lo nei a ni a, lui kam maiah a kal thanna a chet tlat than em em na a ni dawn a, chuti chung chung chuan kha vanduaina ina an tawk hlauh mai a ni a, a pawi tak meuh meuh a ni, thinlung takin kan tawrhpui tih kha kan sawi leh duh a tichuan tlawmngai tein fakawm kan ti a, report felfai tha takin min pe a kan lawm khawp mai a, report min pekah khan han sawi hmaih emaw hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Nia hei tianga vanduaina kan tawh takah chuanin hmun hrang hrang atanga min khawngaihtu leh lainattu min puitu tam tak an awm a, anni hnenah pawn thinlung takin lawmthu kan han sawi a, tin tunah hianin ruang hi tui a len belh zel avang hianin engtik chen nge kan la zawn ang tih hi ngaihtuah tham tak a ni a, a ruang hi hlawm tur hi kan hmu ang nge kan hmu lo ang tih pawh a la sawi theih lo va, chuvang chuanin min thlirtute, i channel thlirtute a ruang hi kan hmu a, tha taka kan phum ngei theihna turin min lo tawngtai pui turin kan han sawm bawk a ni. Umm, ni e, pawimawh khawp mai kha, tui a len belh zel mai bawk si a, chin rin dan neih thiam pawhin tan a harsa dawn hle mai a, he channel, kan channel lo ngaithlatu zawng zawng te pawhin a ruang tal hi hmuh a nih theih nan lo tawngtai pui theuh turin kan han insawm a ni e. Pu Ruat kha report felfai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, kan lawm e keini pawh. Date ni sawm zir tawp ni Rotlang West hei hi Phairuang lui a nia Pu Lalrinpuia vanduai thlak takin tuiah a che sual a zawn hna ngawrh taka bei mek a ni a hei tunah hian Rotlang West Branch yma te pawn helai hmunah awm hmun phuarin ti hian kan han chang chu a ni a zan khuain helaiah hian tlaivarin kan chang dawn a ni hei hei hi Phairuang lui. a ni a a kam mek tawh a tunah hian hmu ngei tur pawhin kan han inbeisei a hmun li velah hetiang hian duty na hmun hi kan siam a mi thahnem tak mai ti hian kan han chang tawp mai a ni.